Turkey rama isnik dil lake isnik an tih hi en mei chuan dil pa ngai moi tak ani mei thei ma se he tui thuk tak hnuaia hian kumsang khat zaruk chuang zet chu thuruk pakhat aloin phum reng to ani kumsang ni sompali khan he dil hian khovel abar khai thut maya he dil hnoi hi drone manga thla an lak kol line dil chung lam thuk vak lawa hian biak in ro pui tak basilica ruang am an hu chuak ta tlat meile ma se chu aya makjok chu biak in tui hnuaia kum tam tak lo om to zinga chuan Isua Hmel ni nge ya hriat kan hmu ngai lo le hriat ngai lo thalak pakhat nut chiak ani tlat mai hi ani he hmu chuana hian khovel ati nginga Isua Krista chanchin le a hmel dik tak kan hriat dan athak dang lam vek thei hial don ani voina hian isnik dil hnuaia Isua Hmel hmu chhuah thar le he biak in mak tak chanchin hi chipchiar takin kan thlir don ani engtin nge kumsang khat zaruk chuang thu ruk hi hmu lawa a om reng thei a chan na chu a makhle kumsang ni sompali khan Bursa Metropolitan Municipality chuan he dil hi drone mangin thla an lakwala tui a fim lai ani a tui chung atang chuan tui hnuaia lungbang in rem hi chiang takin alo langta ani archaeologist chuan he mun hi anjir chiang ngala Uludak University a Archaeology Department Head Professor Mustafa Sahin chuan he mun a hmu masak per hian amit vai emo ati hialani a chan chu kum tam tak alo zanto history about tamak Saint Neophytos Basilica ngei kha ani tlat he biak in hi AD zathum som kovel khan sakto ania ma se AD zasari somli a lir hing na satak awangin dil hnuaia hian apil tamak ani kumsang khat chuang zet chu mi hring hriat phak loin dil thuk tak hnuaia aum ta ani tuna chuan apaimo berlai ilo lutang u he tui hnuaia an hmu chhuah Isua Hmel hi engang nge ani he mun hi naisia khapui hlui tuna chuan isnik tia hriatlar ani a he mun hi Christian history a chuan mun poimo berta zinga mi ani heta hian kum AD zathum somni panga a First Council of Nicaea kha nei ania Isua Krista pathian ani na le Christian rin na lungphum poimo ani na mun hi ani archaeologist ten tui hnuaia thalak an hmu chhuah zinga chuan Isua Hmel ni nge ya hriat hi alangsar hle he thalak hi kan hriat than Isua Hmel AD zali atanga zaruk vela ranlar kha ani lo ma se isnik Nicaea hunlai le ahma dewa Christian masate lemzia chuan Isua hi tlangwal hmel lam le muimhul nei lo anga tarlan ani tlang pui Christian masate kha Rom sarkar hnuaia an om awangin an lemzia po kha Rom ho ti dan phung ani tlang puya Rom ho chuan tlangwal harwang le chakmel tak hi mel tha le ro pui bera an ngai thin Isua kha beram veng tu tha ani na tar lang turin beram no pu anga tarlan ani tlang puya hemi omzia chu sual na nei lo thisel le danglam ngai lo ani zia tarlan na ani he isnik tui hnuaia Isua Hmel kan hmu hian thil pakhat min hril chu man lai Christian te khan Isua kha thiam tuar hmel takin an thlir ngai lo chandam tu mel thatak tlangwal nunna le hrisel na petu beram veng tu tha angin an thinlunga anung rengjok he an thlir dan hian min hril chu Isua hi chanchin hlui chau ani lawa hun thar le nun thar min petu an reng ani ti hi isnik Nicaea hi engwangin nge Isua Hmel hmuna hmun atan apaimo em he hmuna hian khovel hmun hrang atangin bishop zathum sompret an local khoma Isua Krista hi tungai ani pathian nge ani a thilsiam ti an soiho ani a he dil hnuaia atanga he tiang lem hmu ani hian manlai Christian te thinlunga khan Isua kha an engang takin nge anun ti aron tar lang ani he biak in hi Saint Neophytos minga sak ania Neophytos hi kumsom paruk mi chau ani lain Rom sarkarin Isua arin awanga an tha ani athina hmun nge ya he biak in hi an sa a ma se dilin achim pilta ani he hmu chhuana hian thil pakhat min hril chu khovel thil le lungbang te chu chia in tui hnuaia pilma se Christian terin na le Isua Hmel ero chu kumsang tam tak nuwa po ala nung rengani ti hi tuna hian Turkey sarkar le archaeologist te chuan he hmun hi underwater museum tui hnuaia museum a siam an tum meka mitlom ngai le zirchiang tu te chu tui hnuaia lutin he biak in le Isua Hmel tarlan na hi a hmun ngeya tlo thei turin ro hmanna an siam ani he thil hian min hriat chhuatir chu mihring te hian thil tam tak kan thup theia kan hlip theia ma se thutak ero chu tui thuk ber hnuaia po phu maila hun bi alo thlen chuan aron lang chuak le nge thin
kathian he isnik dil hnuaia Isua Hmel le biak in chia kan hmu hian kan thlarau nun tan ange zirtur omang he biak in hi kumsang khan zuruk chuang tui hnuaia hmu lawa a om hnuwa a hun dik taka tui alo fiama drone pakhat mangin khovel hmua aron lang chuak le a hemi ang che hian inuna po Isua Krista hi i thinlung tui thuk tak hnuaia ilo phum reng to mai thei i boina te i khovel thil umna te le ilungai na te hian Isua Hmel chu alo hlia reng to mai thei ani ma se voina hian lalpa chuan i thinlung tui thuk tak hnuaia Isua chu muchuak thar le turin adu che ani Samuel pakhatna bungsom paruk changsaria khan mihring chuan pon lam landan a en thina lalpa ero chuan thinlung a en thin ti kan hmuwa isnik dil hnuaia Hmel kan hmu te hi a hlu hle a ma se a aya hluzok chu i thinlunga Isua Hmel alo lan chhuale hi ani khovela hian eng ang boina po lo thleng ma se inuna eng ang boina dil thuk tak po lo lianin chimpil chema se lungpui nget Isua Krista rin na chunga idin tlat chuan eng tika ma itlu chedon lawani he tui hnuaia biak in hi chia in pilma se achunga Isua Hmel tarlan na ero alalang chiang renga chutiang bokin i khovel taksa le i thil nei te hi chia in pilvek ma se Isua inei chuan engkim inayani i thinlunga dil kha han thlir kirte Isua Hmel kha thildangin alo hlia to em voina hian chu Hmel chu ronde chuak le ro se thutak chu thuplen thei ani lo lalpa hmangai na po hi inun atanga de chuak turin Isuan angak ren che ani lalpan athumal somro se amen he video hi i hlokpui ani chuan like le subscribe kha lo met vela khovel thuruk le lalpa thu i hriat bel zel nan kan channel hi lo support zelang che chutiang bokin i comment a khan he hmu chhuna chungchanga i ngai dan le i tharau nun i hlokpui dan te lo hmu chia ve nge yang che kalome lalpan mal som che ro se